Kumsang ni som pasaria khan Thailand marcha konken ram chunga district pakhat kaswan kwang an tia chuan no patuak thar te chu chengbe in chuta a mei chhming chu warasara klingi ania mizoi oile mel thatak mai ni in a pasal hi contractor house tak ani boka te chuan an no pa hi anin hmangain in thalhel ton tak ani bok nen a pasal hian nathila azen chang po hian anupui nena in biak na hunrem chang ta chu azong ve sham sham chena chu mai ba ka an chhevela mi te thik tham hel ko pa no pa in hmangai tak ni in anin ngai sak ton chen em ema ma se chumi kum ni puilai vek chuan warsara e chu rong taka tha ni in chu thu ze chuan Thailand ram chu aron soi hing ta dot mai he thil thlen na mon hi konken kon koin tia soini bokin anram leilung hausak na le mason na chon an che vela ram heng cheng mai te sonla te na khon te le chobori theng hian anzar anzo pha a tin konken district hi lo nei tu te le kotna thoka ezong tamani in a khothleng moina te an lui te le an temple te chuan khwalzen te a hip ne chin hle maya te chuan kumsang ni som pasari me ni som ni panga ni nga ni a khan lo nei tu pakhat chuan rama pa e tur zongin chu hmuna chuan khwalzen te ri an tur homestay nuam tak chu ani boka chuta ami khwal ta na e tur tui tak siam sak atuma wan chuan aram hnoya pa mushroom chu azong lo ni a ma se chutia ain kwalai chuan leya na ro kara chuan thil engemaw mitle tak tur chu a hmuta thlat mai mun pakhata hian rangwa tui ek to lampang pathum hi ba hmuin chumi hnoya chuan a thil zon pa chu a om ngei be se chuan apakewa ma se chutia a keulai tak chuan thil rim chetak plastic bag duma lo in tom chu pa hmuin chu thil chu a han en che hnu chuan arin lo le abe se lo deuh hian mi thir ruang alo ni reng maya chumi hnuwa police chu rang taka kol ngal ta patin police po chu an ron thleng zui ve ta ngal ani ti chuan police ten ruangan chhar an en dik nuwa chuan mishing taksa chu amala lo omin alu te akot le ake te chu a shana tan chum ve kani ti chu an muta a heiba ka hian forensic lamina an zir chen zel na chuan chu ruang chu me che ruang ei ni ti chu fin fian ngalin pong swala nu ma ero chu engma pu ani lo thunga ma se a ngonga re hlum nge ni ti chu hriat ni in a taksa chuan pheng pelep ta tu an ei boka heiba ka hian an mi bo zon lai mek nen chuan ain an hmel an ti in a hnuwa an han chhui chen le zel hnuwa chuan chu an ruang chha chu an mi bo zon lai warsara klingu e kumsom ni pathuma upa bangkok mi nge ani tho chu an chen chui ta ani ti chuan police na an chui zel dan chuan warsara hi bara thok thin ni in hetia abo thu po hi anu in a report alo ni a in arwang an sarma thlathum liam ta lokhan pasal ani thu hriat ni in no pa in mille in hmangai tak ani thu an sei boka in warsarai hi general kom thiam tak mai nung chang moi le mel ma po nei ngai lo anga sei ani boka ma se police chuan an hanjer chen zel nu chuan warsarai chuan bara an tho na huna khan azu zor te chu a promote sa thinin anung changai ne tom tak mang chuan a customer te chu an du ai tamte a leitir thin ti hriat chua ania chu mai ba ka tongka po chu do tok lavin a taksa te po chu a mang thiam im ema chunga a customer then khat a me pa te chu pindan chungri lama po a khosak pui fo thin ani ome ti chuan hetia pasal ane hnuwa po hian chu thila ti thin chu bansal hlei thei ta meu lavin meiche pakhat nen anin kop tho hriat chua ani ta a chumi ni wang chuan police chuan he atwal thina hian rin hel pahnih nei ngalin chota pakhat jok chu a pasal ani a chu chu etia a hming vo in pakhat dang le chu bt in a hming an vo boka chu chu warsarai te ineina lo thik em tu pakhat kha ani nge ani iti hunlai vek hian media lama po atwal thina chu alarin same sex love triangle ti te in a hming an lo vo a chuta anrin hil pakhat zok bt chu thu zo fiani in chuta a soidana chuan me ni somni pahni tlailam kha warsarai ne na anin biak tu nun ber ani thole chumi a chin chu a chanchin engma a hria zui lo tho soya tin me ni somni palia khan anu ne na warsarai chanchin chu wang eventura a shil thu te soin anu chuan warsarai pasal chuan me ni somni khan na thila azin san tho asoya hei mai ba ka an thu hria zel dan chuan bi ti chuan warsarai bo tho chu hria in anu bola
police ne na report va turin a hil boka ti chuan thu zo fia lai po hian media an rin hel chuan thataka an zo na te zo a chan ba ka a pasal cho tol thatto ani nge arin thu te cho soi chuakin anna thila a zen thu po kha a thil ti swal hlia kho na mai ani thu te war sarai a than huwa po khan khwa a chwa san lo thu te a soita a ma se war sarai pasal ero chuan chu chu lo pha ve le in anu pui thi thu a shat ve le a zinna atanga a ho wa thole in nam noina engma ani lo tho chu a soi ve le ta a heba ka hian me ni somni atang khan anina om lo tho te chu soi langin chu thil chu CCTV footage atanga fin fia zui ani mai ba ka a thopui te po in an lo shat pui nge nge bok ani ti chon suspect pani te hi a le b ti in kan soi mai nga a ti hi war sarai pasal ni in b ve thung he chu war sarai ko pui me chia khania ti chon chik le zwala an hu choina chu chun chom zel ni in chuta chuan a ina hoi khoina thlen laia ina omlo thole na thoka mundanga a omlai ani tho a soi chu ring hel talawin an chwa zalen neta a ma sen ho chuina ero chu chun chom zel alani thung ti chuan CCTV footage a alan zel danin police chuan me ni somni pathuma khan war sarai chu bara an thona mo in chumi tlailam ve ka chuan abul hnaya ATM a poisa ala chuak lai chu an hmule boka heba ka hian a hnu reu te a kara mi pa pakhat nian chuan chuang zuin wani thak tak mai in chu pa chu a mele a car number chu camera chuan alo la fu hlo maya hemi hnuah hian chumi hnuah chuan chumi pa chu facial recognition atangin tongi ani chiang takin an che chuak le theita ani heta mi pa hi wasin nam prom ani in kum somni pati mi no pui nei lai le bara wasarai thopui nge ni ti hriat ani a tin a car number atang hian car chu a ho ani ti le border lam an pan lai chu mo ani zuita a te chuan het atang hian wasina chu police rin hlel ber ni in meni somni pasaria khan wasina le anupui chu man ani ta a anupui be ka chuan wasarai phone chu mo ani mai ba ka shal an tum ngei nia hriat ani te boka ma se wasina ero chuan anupui chu ai nam noi ve lo thole abung ro lo da thatu mai ani tho chu soin til ti swal to tak tak zok chu bara me che pathum te anni tho chu a soi ta mo maya chumi ni wang chuan police chuan thu zo fia turin chung me che pathum te chu kasadia an kaule ta a hemi hnuwa hian thudik tak chu highland ani don ta ani te chuan police no chui zel na atanga alan dan chuan he tol tha na chung changa abol tum tu ber chu pre yanok nonwang chai ni in kum samni pangami bara war sarai thopui ani a ani hi social media lama po ain pho lang na sa thenin hausak mel tak angin alanga ma se ani na taka chuan pre yanok hi chung ko boy chwar ve taka tanga ron seilian ni in e an chung ko har sana awang hian school po kal chun som theilawa na thokin poisa a khol nga deuh nu chuan plastic surgery te ati hnuwa alan dan chu asiam danglam ta a he alan dan a thlak hnuwa hian bara chuan thokin social media lama po thomno pan tak tak te ha in som tho chhanan chuan amang ta thin ani te chuan or sarai le pre yanok hi pon lama chuan anin nelin anin ngei mel hle maya ma se kumma sa lo khan in hmu thiam lo na lo nei to in kumsang ni som paruka khan war sarai chuan pre yanok puisa tam tham je chu alo puk saka ma se hun tiam chung chuan arul zo thei si lo chuti lai mek chuan pre yanok bel pa chu roi hlo tol rok thu boya chela alo tang ve mek boka chumi ni wan chuan chu chu war sarai chuan police ne na a hek bang thote soin chu thil chuan anin kar cheto sa chu ati chet bel ta hle maya ye chuan pre yanok chuan a thian nai vai tak pani kowita rachuta kumsomni parok mi le api1 satya bundit kumsomni paryat mi te chu somin war sadai chu zirte na peklak an tumta ani ye chuan heta pre yanokina a soizel dan chuan wasina kha kan mi chhor ani a wasarai chu a client ten an hmu du thuwa thlemin kara an chho pui no chuan an ro mana po chu akal tlong hle maya ma se warsarai chuan kar chung alo nuwa anunga chuang ve pathum te a han hmu chuan a hlau thong tak zet ani ber chuti lai mek chuan pre yanukile a thian te chuan kodron thlak ngalin an du tokin an soi sata a heta hian warsarai chu lo in dang be tok tok pa hian ka pasal chu omse a chho haula bang che umale a han ti ta chewa
ani na taka chuan tha an tum em lawa ti thaya ti hlo thon kha an du wang chau kha ni a ma se khatia warsara e thil lo soi wang chau khan rei anu ke thin chu ron kheita zakin thatlo lo ang oti in plastic bag dum chu an la chuak ta a chumi hnuwa a ngong a chuan na taka rek suin rei po rialawin warsarai chu a thi zui ve ta alo ni ya chuan warsarai an tha hnu a hian rei anu ke le a thian de chuan lau thong le in chen reng reng po nei lo hian warsarai ruang the thang dan tor chu rel sui le in ram hnoi lam an pan pui le a chuta chuan plastic barrel chunga arwang chu da in lei an ne khora chuan an phum zui ta ngala chumi chunga chuan rangwa a hlia khole in an pali hian in lama an le sui le ta ani ye chuan khatia toalan tha hnu khan wasina le anupui chuan warsarai phone le abong rodang chu the thang tuma be le in chuti lai vek chuan preya nu kile a thian te pahnih po chuan Myanmar lam an lo pan ve mek boka ma se wasina kha mani ta hlovin khatia ain puan hnuwa khan police chuan rang dakin border chu kaltlang thelawin an dang zui ta beka chuta chuan hmeichhe pathum te po kha man thena thu pek pe zuin Myanmar lama tu chui tu te nen po an mani chhuina konga chanlak pui tur hian indem siamate an nei ta ani amai ro chu chuti chung po chuan social media vela chuan an la in pholang na sa emema rei anu ki po hian a in selfie na thlak te chu la post sun zom ringin followers po anga pha phiana hun aliam zel hnuwa phe chuan thalai tam tak te chuan rei anu ka chu ron ngai sang chawin a in chena sexy tak tak te chu monom an ti ta emema chen khat ero chuan mi poiteril ro hroi sol theitu ani thote soin an pathum hian na taka shemni ro se an ti ve thunga chuti lai mekin rei anu ki o nau no chuan media lama a interview na a o nau no chu tlo mei tur le hla om angin langma se engkim a that le vek tur tho chu a soi ve lom boka te chuan twal thana thlen no atanga kar khatna bela chuan Myanmar le Thailand police te thodun na zara meichia pathum te hi an omna chu an zong chuak theida hlo maya Myanmar khuchak lama kho pakhat tachilik an tia chuan an lo bi ro ni ya hriat ni in security footage atanga alan zel dan chuan thomhno dora thlamawk taka an chetlai chu mo ani da bok ani alan dana langsar taka lati wakin in thoptum na reng reng po an nei lo boka ti chuan police chu an omna chuan bakal tangal watin an chheibel te chu olok takin an dap zuita a heta hian hmeichhia pathum te chuan tlan chian dang an nei to lo ti in sha in an mani chu ron in lanin police ko da chuan an in pe zuita ani ti chuan hetia an man hnu a hian pri anukina a soidana chuan border an kharma khan tata lui an thlen man tho sein chulai hmuna bara chuan an tho chhun zom tho soya ma se police te nu chuina adar zaw zela wangin an na tho chu bansan le in kho pakhat lian baklawa chuan an bi ro ni ina soya amai ro chu chutia tlan chereng renga non man ai chuan police hniana in pek mai chu tha a shil in shemna po ani deu an be se wangania ya chuan Thailand rama chuan shoi ker ni tahlomin chutia shoi ker an ni lai chuan kot kol bun tir an la ni lawa chuta chuan officer then khate chu ti ti pui borborin an thla amon mel hleba ka in chirna le hlauna reng an mela po chuan motor omlawa alandana social media vela chuan milar zo ani ta der mai chuti lai mekin officer then khate phe chuan tol thatto te chu an tlon emoti mai tura nial om taka lo om hlomin eile in tur te chu an lo khilai ve seka pakhat phe chuan in selfie pui nge nge ani ome heiba ka hian detention center a chuan an fan se chu ron pung khom hlomin staff tinin po chuan anin fiam ta borbor maya an chung thu rel na hmuna an kalma te chuan police station te chuan zelte an zuk ba ka an mai te chu cheifa in fiam tho te po chu an thona sale bok ani ome te chuan mi tam tak chuan police chu he thila wang hian an lim pha hle maya warsarai nu phe chuan police chuan afanwa thatu te chu an du anga an kho saktir mai chu oi thelo hial zoka ma se thu nei tu te chuan mi poite thinrim le doctor venan hian officer pahni priya yanuke selfie puya social media post to te chu an na atang chuan an chol tirta ani ti chuan press conference a chuan an thil ti so zong zong chu case pakhata zialuni in eta priya yanuke an manlaya handbag a de chu michen khatina neive an chak em thung ani loya heiba ka hian
tual thana na an man roman then khate phe chu alem de siamin ki chena te an siama shalpo akal phian ani ome anu a phe chuan an khe so ngei tha tani ta zelin mi puide chuan an thei ngil tan ta hiala ma se an chung thu rel ni chuan Facebook a an thil post chuan ngai ven aron hlo thar le ta a chu Mars ni khat kum sang ni som poriat khani in po ta chuan tual tha to de pali chuan tual tha na le boina dang an siam awanga hiam no chantir ni in wasina no pui jidarat pro nei po chu ruk thu boi siam sak ve ngal ani de boka in ko chunga hian mobile phone man phal ani me alawa ma se chu te chung chuan prayer ya nukili a chen te pahni ko chunga ha sep siama anin selfie na thalak Facebook a an post chu mo toron omle in he thil hi adar chakle maya he thil bang hian Thailand justice system chuan dem a hlot em ema ma se chu ti rwal chuan prayer ya nuki fan selam ero chuan chawna na satak ron nein chu selfie chuan an ro chu a hroi swalta a chuta chuan prayer ya nuki chuan thiam launa ani lo thote ron sei chhuak hialin alama chuan an tang ta formaya ma se mi puilam te ro chuan kotma chuan thu boi ron siam bele ngalin oi khoi tu den an phu tok shemna an mu ngei an phu thu an sei bele ta a heti lai me khian defense tam ero chuan warsarai chu tumreng wanga tha ani lo thote hanjil be deuh hleka kaltir mai an tumlaya warsara in tongkam ani zewa wanga an tha tak mai thu an soita a heiba ka hian hoi sen taka prayer ya nukile a thiante police kota anin pe ka bang khan an shemna motor po ana lo thei ang ber ni se ti in an lo tang pe tlat boka chu mai ni lovin prayer ya nuki ngei po hian ain chhe zia te soin atwal tha wanga zan tam tak amu thei lo thote a soi chok be boka ti chuan chung tho chu ngei to thatle ni in dam chunga lungin tang tora ti ni ma se prayer ya nukile a thian pakhat chu kumsom thum pali le tharuk chung lungina tang tora ti ani le ta soka ma se an chanu pakhat ero chu kumsom thum pathum tang tora ti ani thung heiba ka hian wasina chu kumsom ni pathum le thali tang tora shimni in anupui ero chu ruk ka bang khan khat chunga tang tora ti ani be ta bok ani hengba ka hian twal thatu te chu dollar sang ni zaria theu choi tora thupek ni in hun tiam chungin 7.5% tal pe man tora shia tir ani ta boka le chuan case chu khar sui ni in prayer ya nuki funds te lam ero chuan shemna chu anat ma thole chwa zalen wat ni ro se ti in an lo nor veli a heta hian psychologist te chuan poi khoi tu chu ti taka lom a hlo chu zir chana te nei in mi ti hmuwa apon lam moi na chuan a thil ti te a hlia khotir ba ka a mel pui soi lo tak chuan a fan se a bum ni in an soita a tin prayer ya nuki unau no po chuan media ti ma hian mi tui tla po chungin a unau no chu tol thatu nun rong tak anga an soina chuan aril ru ati na thle thu te soin an chung te le an chiat nai vai tak te atanga soi sen na le en shan na an non na sa tho te a soi boka heiba ka hian mi puite ma a unau no diklaw na chau chu mu saklawa a hun tonina azir lo wang ani thu te in siam chatna tole in toy tharna hun pe sham torin angin bokani ma se poi khoi to te hian tlanna lo mu po ni se warsara e kumsom ni pathum mi lek nu na chu chan thei ani to don si lo ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khau le the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya